1 kilohertz. Hertz. Check. 1 kilohertz. Ole amasa in ngai thatu le clear tu zong te chibai kabuk chewa hey kan ria theu angin kumin kumsang ni som ni chu a her liam trep ta a zan in zan lai dar som pani rik ma zong hun kan la neya in zawa in he hun tlem te kan la nei hi a tha zonga lim le lom taka thla liam theu turin du sakna ka hlan masadu chewa ti chuan tun tuma hian style karon thak deuh hleka tuna ithil thlir lai mek hi Thursday collection ti ania hei hi kartin ni lai tho thana piangin ti bik nei lawin rem changa piang ron ti chuana tur bik ania ngai thatu ten min lo hria sak theu don nia ni lai tho tan ti lawa chuan hun rem changa pianga bengwana lamchi thungai nom tak tak ron ti chua zel tum ania he channel lo la subscribe lo te chuan khonga in min lo subscribe sak ula a thei sam chuan min lo like sak bok ula chuan ka thu chiar te hi du thu sam lo thei em a comment lama te khan helai hi chu tiang chuan ni jok se tia om chuan in ron soi thin don nia chu thu ma a karon soilok du ani ole tuna chuan kan thu puya in lu tran don te ang ka thian pa thil ton makle danglam tak mai chu amasa in ka thian pa hi rem ruata ania nupui nei to in fa po anei to nge ani ama hi ran vul lam tuimi ania tun tuma po hian athil ton makle danglam tak mai karon seidon ani rem ruata hian khu atanga kilometer khatli achan ve vela hla hian vok farm hi anei veya a om na chu hemi konga an kong pui lai chop atanga kong thlang dewa alani awangin kong pui atang chuan ala peng le chhonga scooty thawak lo hi nein chu chuan akal thina penga hian scooty chu ada ve mai thin a huan om na chu azuk mong deu awang chuan kal ape om lo chang atam ve thin le a ma se amun ero anuam em thung a huan om na lama kalrim chang anom lo phei chuan are hian are rui jel maya ma ni to ka ke kani intive tan lo chuan in ngai tua ngut muta lo thut na chance atam ve le thin ma se rem ru ta chu pahuai sen tak tia soitur ni chi lo ma se hetiang ram huai thlasang le lo om tia kan soilama hi chuan angai to om lo ve pol tak chu ani ve in ka sia ma se tun tuma athil mu le hria thi chuan ka thawa min man ve tlata huan kalpo katit pha deuh ani ati ve tlat mai tlai khat chu rem ro ta chuan ni dang ang thawin avok fama chuan vok cho peturin a scooty thawak to lem lo chuan a chuak le a soidan chuan kalkonga tele a huan a thlen thleng po chuan engma hriat le mu ka nei chuang lowa ama ang tho chuan ama a ka ti dan thin pa ngai ang chuan ka ti tur chu ka ti mial ringa hemi tum hian ti tur neu ka nga awang chuan vok cho po chu ka tum ain ka pek tlai pha a an cho chu ka siam zowa ama sakdan in dot chuan ka pe pheita a ma se mak deuh mai chu chutia vok in chunga ka om vok chapek pa a ka sei sik hlar lai chuan vok in sir bera vok om chu ring set mai hian aron nguk thut maya ka va phu chiang kher em anguk dan la kha vok nguk dan pa ngai ani silo ari khan va bara khai kher em
chu vele rang zet thian chu enge ti pa in ka thau ngal vata ka va hoi phei chu tu ma mu tur la chu an lo om der si lo thok le khata ring em ema vokron nguk vak la kha are le ngal mak bok si ka va han thri thiam lo kher em chuta kom na atang chuan ka chuak ngal vata vok in sir berami chu en turin ka va phei ngala ka vok te chu a in dotin cho ka pe a ka pek pa chuan an zun le ek vel ka ti fai ngal zel awang hian ka sot lo deuh hlek thina vok in kong khar bul vela hian a in dota pek mai thei tur hian an cho chu baketa hian ka chhop kwal chuak ma saphot thina chutia thli thlai tura vok in sir bera ka va phei chu ka thil mu chuan min va thong kher em vok in sira vok om chu cho kala pe mi chi lawa ma se a cha thlenga chuan chopek tur chu lo in bun sa diam to vok la chu ni chin loka ring em aron tre kha ka han en chianga ka han bel chen nak chuan amit chu lian zet mai hian alo meng kuwa wa a mel la chu a ma ai khana chia mo ti mai turani a khap ei bok si lo a vok la chu a che chuang bok si lo wa ka soi thiam dan chuan a ding ngoi reng hi ani ber mai cho la chu pek tur ka da kha alo in pediam bok si chu vele keima danglam na aron oma makkati in ka hlauril ruta hle maya vok ka chunga chuan ram huaya omaniang ti pa in rang zet thian a ina tang chuan ka chuak ngala vok chadang kala pek lo chu pek zo lo ka du si chutia man mo zeta lauril rutaka ka pek sok lai chuan vok in sir berami chu ring zet mai hian aron trele ta thot maya in rin lok man ni heklo ka va phuchiang le kher em nichina ka va thi thlai laia vok om dan kha ka mitthla aron langa ka va en ngam to bok si lo ka vok chapek moba khau po chu an cho ka bun sok soka an zun le ek po thian fai to lem lo chuan cho chu an thlenga chuan ka da a chak zet mai hian ka tlan chawa chutia chak zeta ka tlan chau laia ka han hoi thla zeu chu ka thil mu chuan in va thong kher em vok in thlang loka chuan ram huai nge pitar samkir bibep local liam tur chi hi ka juk mu le peka ehe vok ku chunga khana lu ta ning a ti pa in rang zet mai hian kan tlan chho le peka huan peng ka thleng chho man mo zetin ka scooty chu kan tinunga lo na ka lain kan phi le dor maya awa zia lo kher em chuta kan siam tha sok soka scooty chuan chak zet mai hian ka tlan ho ta ani khami tuma ka ho kong kha ka ho to zong zonga chuan ala rei ber ome kha thil ka ton tur wang khange ni te reng ni ho konga la chuan lo na ka lain tuma ramwa kho mu tur la chuan om der si lo ti chuan lau chung chuan in ka thleng ve thei ta sama a chung te bula po engma ka soi ngam chuang lo kan pui fanau te bula chuan engma thleng lo anga om ka du si ma se kan nu chuan mi rin hlel na deuh anei ani nge yang min en dan kha ka ngei bel nge po ka se chuang lo dik lo riau hian ka hria ma se em chu min zo chuang lo khata tang khan huan ka kal dona piang hian lo na deuh riau hi ka nei thina ma se engemaw chang hi chuan khami tuma mi kha eng thil nge niang le helai mun re a ka thil ton kha eng thil nge niang le ti in kan zot ve fo tamai ani anuwa ka kal le po hian hei chu khami tuma mi kha ni ngei don hi ti han ton em soi tur ka nei to chuang bok si lawa khami tuma ka thil ton zet kha zong amakin min pidang lam ve khop mai ti in ka beng bula chuan min sil ve bor bora